friends nupa pia ile ropte chu Australia lama zinin sangaman antuma nupa tuak thar in nei hlim hlol an ni wang chuan nuam taka chol man tumin sum an nga lutuk bek lova tuipui lama chuan sangaman tumin longleng cheve tak chu an hoa pia i chu apiana nal ema wangin mi ho chuan endu le in putar ho pon an thlir ve renga pia i chuan mi en a hloti in rethiam ve in a kor chu a hathanga la longleng mantlon tak nen chuan tuipui lama sangaman turin anin kar chuak ta ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo sham ang u pia iten upa chuan sanga man tumin tuipui zau taka chuan longleng chethut thein an kala reife anom nu chuan rop chuan sanga manin an boi ve viau maya an sanga man chu chhlumin thliar kar lam an pan le ta ani rop ten upa chuan thliar kar panin an tumlo na hmuna chuan an chuaka khua athim to wang chuan an omna hmun po hre to lovin an motor omna lam chu an pan ri sa chutia boi taka an om lai chuan thom hria in motor pakhat hi an muwa driver chuan midang soi sa hrepin pia iten upa chuan an thlir renga ramdanga om an ni wang chuan hlaudun hle in to sual an tok don ni hian anin hria a an omna hmun chu kalsan ngalin farmhouse eng hi an muwa kongbo an ni wang chuan an eng mu na lam chu panin ria theina ani le ni lo endik an tumta ani pia iten upa chuan in chu thlengin aloin kaltata pa ber chuan omin omem ti in aw vel ma se chhon tu ma om lovin in chu arab om viau maya rop chuan lu na tur zongin kong kan hnung lama tang chuan an lut theya in chu lo drop hle in mihring chena po ni hian alang lova rop chuan phone man tur zongin a mumai lova chutian boilai chuan in nei tu chu ron thlengin an nu pa chuan an lo chhon vata in nei tu pa chuan silaya tinin ka phalna lama salovin kan ina in lut ani moti in a hawa rop chuan mi khual ani thu le an bo thu te chu an rila in nei tu pa chuan Jimmy ani thu rilin apa chu Poppy ani thu a rila a unau pa bread nen an ram chua thu rilin phalna nei lova an ina an lu wang chuan an lungoi lo thu an rila pia i chu me chapian nal tak ani ti muthein ti sa do takin an thlir nga la anau bread tia a ko mai nen chuan en rengin pia iten upa chu in bual fai turin a rila rop chuan phone man tura du thu ril ma se Jimmy a chuan khopui ani lo hi phone man tura om lo ti in a changa pia iten upa chu in bual hal tura rilin Jimmy te unau chuan an mi khwal pia i chu ti sa do takin an thlir ve bok pia iten upa chu in bualin tlan chua dan kong an ngai tu a an trong chu Jimmy a chu lo ngai thla ve rengin an sil fen chu a thuk roveka pia ite in bual an ron chu nu chuan kapa mu hil in ti har mai the zangai na anei lawan ya tia soin an ei tur te chu an pai bu a Jimmy chuan kan phalna lama salovin kan ina in luta hremna in tok nge yang inupui mong kan mudu ti in rop chu a rila rop chuan beile tumma se Jimmy te unau chuan thunun ngalin pia i chuan among chu a hlima Jimmy a chuan ti sa do taka khosak pui ngalin rop te nu palu na in hi a fu lo ang reng khop mai Jimmy a chuan pia i chu ti luina manga rong bol tirin Poppy in ti har chuan in chonga tang ti in a rila pia i chu sexy taka tirin ti sa do takin an dai renga rop ten upa chuan beile tumma se silayan neya wang chuan ti thei nei tlem ve hle in warehouse a chuan an khunga pia iten upa chuan thomno hatra in tlan chu an tuma an tlan chu na lama chuan Jimmy ten an tha tak ruang chu mu in Jimmy te unau chuan an ron phanga la rop te chu man le in warehouse lama chuan an khung le a pia i pasal chu ni khotra lova khoitlu in Jimmy te unau chuan pia i chu pong sual ron antuma
chutia anin pong su lai chuan popia chu ron harin an fa te chu aron khapa bread chu lung oilo hle in pia I chu du tokin a chen ve man lova pa ber chuan pia I chu ti sa do takaron chain a fa te chu in chung lama alu puya jimmy te unaw chu soi sa hrepin he mi te chung hi andang lam ve khop mai pia I chu na pasal ni khothra wat lo reng chu buai puin anin ve na tur te chu asiama pong suala to wang chun huai sen sotin misual ho beidan tur chu angai tu ve a pasal poron harina chunga thil thleng chu an zota pia I chuan pong suala ni chu ze vet latin misual ho chuan pong sol nge I du tha ti in an zota pia I chu aladam ve trok ani pia I te chuan thangkamin misual ho chu beilet an tuma in chung lama popi le afa te chu ngai thata kalo om ve in pa ber chuan pia I chu han stratut ve hlak atum bok bread chu pia I te va endik tura tirin pia I te omna warehouse a chuan a luta pia I nen chuan in bein pia I chuan a that nga la jimmy chuan an thom lo hria in pia I chu avam han nga la apa omna room lama chuan roi chovin pa ber chuan noi sen a in noi tira pia I chu na sa deuh taka stratu tin a khoi kema pia I chuan popi chu beile tin in chunga trangin atlo tha a pasal omna lama chuan kalngal vatin mi pathum lai in an pong suala wang chuan a huai to khop mai pia I tanu pa chu tlan chua tumin motora chuan an luta chabi a lo om lawa wang chuan pia I chuan zong le in a buwa popi le jimmy chuan on beima se pia I chuan that ve in pong suala ni nuwa an nu pa chuan an him theita ani ole kan movie biak dali chu zo stream lama cheng za somli pakwalakin alei theya ka movie recap ngai na te khongaya min le sak thau turing karon deal cheu ani